Shileng nun rong bangin ziak tu chante I chiar tu chante I varchiana niya ka roommate nu po tui ti takin alamu a kei po tui ti tak chuan kamua ka phone suwa ron ri deuh tleng tlenga ala hma ema wang chuan kala duh mai lo mutlui kan tuma aron rinon le ngat mengmang hlei lo chuan kala ta a kanu hi alo ni renga voina ron ho nge yang che voin le nak tuk bak sumo service don lo shipui wang hian kan khwa po in khung vek tur an ti a phone chhuah po an phal to lo nun phunga buai vek phone su ka da a ka roommate nu churang takin ka kai thawa enge ni to jing kor kora ti pa suan min ron ena thawate in phi faila countera ticket min lak pui ro dar ni chhuak kanan nge yangai a thawata kanin phi fai sok soka countera chuan min kalpui ta a ticket vel chu kan ti fel zunga kan ho le ngala so te kan aya kan ai kham hnu chuan man mo takin kan siam zunga enge thei hel kan ai ti ka ngai to lai tak chuan ka she chuak ta pe ka chu ka she chuak zoka ka ba kol ngai morning thau phang ti sia tak hian hello morning so te ai to em o ai to e ila thau na nge thau to ro aron fiam thu ngala muthian ru ka har beralo phone na chang po ni se anui deu suk ti ka she thai kan nui dun hera ka ho san tu thu shil chu har sa ka ti hle mai ma se shilwa ho ringot la ani thai hian ka she si lo he shi hi ato phun tur shat ani si lawa ka ho ma a rei lo te tal mu lo chu ka ngai ngam lo pe o enge ni ta ka ho don dar ni chhuaka enga amu chu a thau chhuak ngal thut ti ka she thai makti mel zet hian voina khermo achan ero min zot lo achan chu he shileng hian rampum ti ila khovela deng swak ani berang chu zirna in zong po ni min khan an khar veka ka ho nge angai ti chu a she thiam ma se ka ho thut tur chu mak ati hle maya o voina ka ho nge angai voin le nak tu bak sumo service an phal to lo zoite hian o ka she thiame ka intify sokanga kalau phei don nya ole ti pa swan ka phone su ka data a ka thian te su kan ruma chuan an lo lut supa min ngai tu thu te an soi liama a thenin engtika nge kanin hu khom leang le he shi hi re har ta viau se kanin hun ber na ani angem kan lunga leng hal dera kanin kwa khom le thur a thenin keipo nak tu ka hodon antinak nak hloma ka phone ron rile teng ka thian nu chuan rang tak hian min lak sak ngala achang tupa yes keiman kan biange phone su kanin su noka ka thian nu chuan oh hello ka o ani lo ti asya ni nge turani a ole ola chu a shang vel tu ti pa in phone su min ron pe a min nui sen hloma lai deu ti sia tak chuan oh hello iman to mi phone su ka da a ka thian te chuan homai nan leng don nge ya min chei nak hloma kalai lutuk chu ka hmai sen vek thai lai ma sia ti pa chuan min ron beng theka ani chwa zai rel tong u pe ka po aron thleng chep to ang ka bungwa te su min khai pui sap hloma kongpui kan chhuak chhota kan thlen chho meu chuan pe ka chu alo om to ka hmu thut chu in ngai zong chan ti rang mai kalai deuh tlat peka ati shat var hak te chu a in me em a min ron ena anui deuh suk anui mel te chu ni dang ai ma in amoi zwal jok chuta ka thian nun min ron beng chura achang tupa hmuwa a ale vek to ka har chhuak jok mai e ti pa chuan kalu ka hiata ka bungra chu akara chuan ka bada a min da pui sap hloma ani tuang deuin in kal donya dam takin o ti chung chuan ka thian te nen chuan kanin mang tha ta a kan pahnih chia kan ni to kalai ru tlata soitur po ka shelau kan ngoi dun renga aron tong chhuak ka van ngai don che ti pa chuan a motor khallo na lam chuan ka kut chu aron wana kaipon kan tingota min mela anui deuh suk ilai chale vela ni mo iwan hau tak
ka beng ngal suka kalai bok lo o ilai reng kha motor khalpa chuan min chai renga mi hi chu awati hlim thiam tak abula hi chuan ka thla amuang song song thin khonge kan kalang ka hre chuang nang ti pa chuan ke ena kalna tur ka sia khoya mo min ron ena ka hmaya chuan a ron fop sewa ta hian ti pa chuan anui deuh suka keila chuan ivan over tak ti le ben chu ka rual ngala kan nui dun le her hera parka kan kala nidang kan anglo dun hle mai nidang chu ni se eng emo kan soyanga kanin hnialin kanin soi sale buan to ang chu ma se park kan thleng chia chu kan ngoi renga atopa holo maila ho nge yangai sia lom ka hre thiam ma se ka hlau thawng ani engwangin mo tingei hlau thon ka ti ngal pata ka hre hlau thon riau na ka nei ha dam ro le ti pa chuan ka vakwa ngala a hnunga zoite in ka beng theka ka van ngai don tak che ati le ngoya dik tak soi chuan keipon ka ngai don hle ani karil ru anwam sia bik lo ama ang tho chuan hlau thon ruk na ka nei ma se ka soi chuak du lem lo ni chin lok khan kan thleng ve deuh chia emo ka ti lain alo tlai ve le to ka ho a hun don ta reng mai park atang chuan kan let le wanga counter kan thleng ta bungrua chu sumo kan hlang hala kan chuak don hnai nget tak hian ka kuta vuana engma a soi theilo alung chhia ti ka sia hlau thong su ti bak soi thei ka nei lo le chwa a hun do ne passenger zong lu to rau chu ka kalangai to min kai chung chuan a kun renga ente ti pa chuan a khabe ka khoya alo hoi chuak chuan kalunga ti chhezual nge mai mi pamit tuita ka voi khat huna ania min hne nge mai ten sum zo ta bik lo mi om lo chu ka ngai to lo ka kwa ka mi tuya tlanghal zoi mi pa jok na chu ain ti pachang shama tingei cha kanin hule vat don lom min lo ente le ka han en chawa ka mi tui luang chu a shuhula nget takin ka kut chu a chel ngala le kal to ro le in hu le ma zong dam takin in en kol chala ka chala a fopa ka chuan na tura chuan min nur ruta kong khar min khar sak thapa bayo bai le kan suak ta alan thei chung chu motor dar thalang atang chuang ka thlir renga ma se abauta ama chau chu karil ruwa a oma thil dang reng ka ngai tua thei to lo zan khwa a kan chan hu chuan atuk dar sari vela kan khwa chu ka thleng ta a ka thleng cha chu bungrua vel ka da a engdang ma ka tilo pe ka chu ka kol ngala hei ka thleng cha avalo mum ve I thleng tluang em tluang ani mai ka intify nga chote kan ai veange le phone su ka da a ka intify a chote su kan aya rei tak nuwa ka chung te nen chuan chaw kan ai khom le thei chu anwam dang dai viau mai chung te bula chu anwamin a ha dam thlak songa ma se pon chwa an phal lo chan der mai khwa a har du hle maya chhun ni arain zanpo a sei du hle engtika tak he shi hi to pangmo ma se zwalama panzel si chung tin chu mani in chewa kanin khunga shilenga dar zwal zel awang chuan eile bara har sa in rampum chu kan buai ani deuh ber chanchin la chu a thalo tela shilenga wang chuan nunna chan an va tam to tak em hove chuna chwa thei si lo khohar na le lunglen na ringo chu ka chan kom tur kanai chhun chu ani a pe kanen chuan zantin deuh tho kanin bia a o shat la chuan ka ngai zwalin ka hmuchak em a biak lo la in ka khwa har em loisi zantin rin omna thu kanin tiama in hule hun kan hal hle ma hun du om tak turte kan soya kan nui dun her chin darli vela ka har deuh zoka a chan po ka shilo ka mu thil thei to tak si lawa chuan pe ka chu ka kol don amon le ka ti ril ruwa ma se ni zan lama anom sam lau thu min shila ma takhan min mut san ani si a ka kol du talawa kanin biak na hluite ka chhiar mai maya ka hlimpui nge mai hepa hi chuan ka thinlung le ril ru
ka ngai tua na zong zong abalwa khat chiang tak em ming reng sia mutsu kaning dewa kan in bul bela suan kataya are chuap mai kan in bul mai po ni lo kan khotlang su ram hnuaya thlam ro san to tu ma lwa lum lo ang mai hian atlabalin are deuh chuapa khulaya no pang in fiam shin Sunday tu ka shan shang ti dari sha tura to lo in khoma khwang ri dup le zai po zai ri sha tura lawa are hian are chuapa lalpa kan ram hi chan him sham ro khwa po alo war tabuka rong te kan bola ti tur neu ka ti chung nen dar kwa alo ri ve ta reng mai cho te kan han aya suaina te chu kan ti fela ka u te an lo leng buk nen ni lengin phone chu ka khoi mia lo phone chu ka lo la silent dai zui zan dar ruk bel ani to suaina ka ti fel zo phone kan en su 10 miss call alo om tinge pe ka chule ka call back ngal wata min chang thailo WhatsApp message ka ena jing da ruk bela morning ni zan ka nom sam lo kha hey tun thlengin ala zia thailo chu message pakhat lek chuan ka ri ru awan ti buai tak em kan ko le chin a chang thei bok si lo ka phirwa ya in chunga chuan ka tai kwala ka pa chuan tinge ma te ka soi sak ve deuh si ka chang lo reivak lo hnuah chuan min ron call back ta rang takin kala a pek I thatu em min chang lo chuta chap o chiao hian anu chuan pe ka om to lo fapa ka nei to lo ka thu sha chu makati in twar har sa ka ti em a ka thu sop deuh hnaka ka mit tui chu dan rual ani lo mami enge thil zia ka chung te chuan min ron pan khom sanga tinge mami engma ka chang thailo kan hnuk a ul deuh bok nen thok po a har sa ni zan loka mutui pang tha tia min thla tu khan min boral san mo min thla ni kha ka hmu top ni turani ka ring phal ngai lo khaminia a hlau thon zia le mit tui ne min thla te kha pek enga tinge he tiang turani ti shaila ka hosan lo tur che mahun tur kan suang to chin kha fapadum tak in khel thiam tak po color shin sak lo che hi engtin nge min kal san thai ka buai ve ka ngai na reng ka shelo ni kho shelawin ka ni nge turani ka har chu damdoina ka lo renga ka bana jeep an khaya pa khonge ka phone rang takin phone chu min ron pe a pe ka boral na po ni hni lai alo liam ve to pe ka nu chu ka call nga la za po ka don to lo thailawin nu ti in kan kau ve ro ya pe ka nu po ain sum zo bik lo kan chap dun ta a mit tui chu dan zo rual ani lo mate pe ka khana mit tui ta ka phal lo nu lo hnem sham ro min ti asin kein sum zo ta lo ka au chhuak waka chuti rual swan anu chu ka leinat bele chong shilen lai ani awangin chung ko leina hnai bak in a ruang chu an kil thailo midang len pui an phal bok si lo keipon na ka ti em a a chung te le a hring tunu tan phai chuan avana zwal don tak em ka tuar thiam lo lutuk chu ka taksa ina tuar pha a kar hni don damdoina ka omta pe ka nu nen chuan kan in berenga kan in hnem ton reng boka zantin pe ka ngai chuan ka chapa tun thleng hian kala oi thailo anui mel moi takte chuan ka mit tha hi a chwa san thailo ani ber kadam chadewa damdoina changa kan chhuak chu duty te kan dila min khongai lutuk chu kalan phal shama kapan nen chuan pe ka te kholam pan chuan kan chhuak ta tlai lamdar hni vela kan chhuaka atu zing dar sari vela chuan kan thlenga pe ka nu ka hmu chu ka pa mit mai le a chung te dang mit mai po ka veng zo lo ka vakwa ngal chuta lung che em in ka chapa ani po alung che hle pe ka hmangai em tu le pe ka pon a hmangai em mai che pahni in tong chu thinlung takin kanin po ni nge turani kan nat na te chu kanin she thiam tu na kan han chap bor pora kan chap bang ta mo tia chuan ka thol hok hian ka sha so te kan aya pe ka thana chuan kan kala hu har sa ka ti em a ka ho tur min tha ka chala a fo lai te anui sen phena amit tui ta te chu ka mit tha acham reng mai akyanga chuan kalve mai kadu ani mate atlai to e I ho to ang hiang
pa min ho san ula kalo phei vat donya min ho san chu an she dewanyang an ding renga ka tha lom pe ka hi keima sawin atop nan thla ka duani ani mate lo phei ve vat ro o min ho san ta a pek min han ente hei kalo kal to hi ka kut chelin ka bianga hian ron fo ple don lom ni rin om takin min nga in tiam kha o thina nun rong nilo he shileng nun rong hi pek I then ruwa tha te pon he shileng wang hian I ruang an kil thei lo mo I hun nu nung po an hu thei lo mo I khwa ava har don tak em inu tan po avana don em hnem tu nei lawin an oma sin o he shi hian thei bik anei si lo shileng nun rong pek he khovel ka chwa san huna chuan in chen le to ngai lo turin min chel tet ro o ani ka kal sanang che mangtha le ka hmangai che natna le shileng om to lo na mun van nuama chuan min lo nga kang che atop ta